beginner Zirlai ngai thatu zong te lalpai swa mingin chi bai vek ule wina Zirlai somni pasari na Cornelia pianthar thu kan zir don ani Bible chang chhiar tur hi tirkau te thil ti bung som chang khata tanga chang ni ani a kan chhiar ange tin kaisari khua a ahming Cornelia mi pakhat a oma Italy Paul anti chumi Paula sipai zaho tu ani a pathian ngai sakmi ani a achung te zong nen pathian an tri thina mi te hnena thil tam tak a pe thina pathian hnena po atong trai fowa voina kan Zirlai nin ko mo tum chu Israel ni lo gentle te chunga pianthar dan dik tak shat tir ti ani voina chuan sipai zaho tu pakhat mi fel deuh chanchin a pianthar thu kan zir don ane uluk demin kan lo ngai thadon nia man lai hian kaisari khua mi pakhat ahming Cornelia hi a oma sipai zaho tu ani sipai in muto ngaim kan hun thlom tawng tira o Cornelia chu sipai ho zaho tu ani chu Cornelia te chung kwa hian pathian an tria pathian hnena thil pek tam tak an pe thin boka tin pathian hnena po an tong trai reng thin boka ni sipai lal tak ni ma se a chapo lova in ngai tlom takin a om thin ani Cornelia hi gentle ani boka ni voi kha chu Cornelia hnena lalpa wan tir ko chu a in lara pathian tana a thil thati zong chu pathian hnena a thlen chho thu a shirani lalpa wan tir ko khan Cornelia hnena a thil thati zong mi te hnena thil a pek thin te pathian hnena atong trai fo te khatiang te kha pathian hnen a thlen chho thu kha wan tir ko khan Cornelia hnen a shilani chu tin jopa khuwa mi tirla ta chuan pitera chu savun siam tu simona ina oma kautiro ti in lalpa vantir ko chuan Cornelia chu shilani ti chuan Cornelia chuan pitera ko tur chuan mi pahnih a tirta a pitera chu Cornelia in avaka ma khan tharawin a lo hriat tir lok to a Cornelia ina kaudon ni ti kha tharawin a lo hriat tir to a ti chuan pitera chu Cornelia te in chhunga chuan akal ta a iswa chanchin chu uluk dewin avashil ta ani Peteran Cornelia hnena iswa chanchin avashil ani chu Peteran thu a seilai chuan a thungai thatu te chuan tharau thiang hlim an dong ta ni chu tongshat lo te a thu soin pathian an fakta a Petera zui tu te po chuan mak an ti hle ani tharau thiang hlim thil ti theihna na satak a lo thlenga Peteran Cornelia te in chhunga iswa chanchin a soilai chuan tongshat lo te an donga ti chuan pathian an fakta a Petera zui tu te po chuan mak an ti hle ani Petera chuan heng mi keima ni anga tharau thiang hlim hmu te hi baptisma an chan theinan tuihman an khap thei lo ti in thu a soi bawk ani ti chuan baptisma chang turin thu a pe a iswa hmingin baptisma an chang ta vek ani chu ti chuan gentle te chuan iswa hmingin baptisma an changa tharau thiang hlim po an dong bawk ani pathian chandam na hi tholom kan thaw ringot te ani lo thu te voinia kan Zirlai hianin aron soi fia chiang hle meya pathian chandam na chang tur hian tholom thaw ringot te pathian tri ringot te pathian ngai sak anga lan ringot te hi atok lova a chandam na chang tur hian tuya le tharawa kan pian angai ni ti te kha voinia kan zir chhuat thei te ni silangin a tha ome thuvon hi tirkau te thil ti bung som chang somli pariat ti chuan Isua Krista hminga baptisma chan tur thu a pe a ti ani
khati zong ka kan zir theih te ni a zawna hi pali a awma zawna pakhatna sipai zaho tu kha tunge a hming ti nia a chhana chu cornelia ani zawna pahnihna cornelia khan tunge a kauh tir ti nia a chhana chu petera ani zawna pathumna petera khan cornelia te inchhunga engthunge a sawi ti nia petera khan cornelia te inchhunga isua chanchin a sawi ani zawna palina petera thu sawi lai khan enge lo thleng ti nia a chhana chu tharau thiang hlim ani ole khati zong kha kan zirlai zir theih te chu lo ni le ta a kan zirlai zirte lalpan kan satan man min som sak theuh ro se amen